vau thani som ni zirtop ni kan lo thleng tareng mai indona lama thu thar engemo an om chhole me kan ya hei indona alakal tluang chho viau mai angtika nge top don hi thret lok lei thei ani tlat lo mai Iran rinai tak mai nan dai rai ania maro chu US Israel te hian ral thuam lian Iran han tlom rup theina tur hian mang lem lo ti chu kan hriat to kha ral khata tregin an insai ton ani bera chutianga chuanin bom lian tak manga an ram khopui an lipse vekte ni lem lo chuanin tlom chu harve tak tur ani ne chin tam tak om ve bokani mi pui hun ma dim me lo ba bei an ni box si lo wa mi pui an in dim viawa infrastructure pui mote an in bom chiat sak ani de mai hania hewang hianin Iran hi ala tang thei viau zel ri ani amai ro chu tuna in dona hi energy oil gas facility in be chiat sakna tuna hian akal chhomek ta hania chutiang in bom chiat sak ton na chuan he in dona hi lut chhomek ania hei hi thil thalo tak ani ta ni khovel mi pui ten kan tuar chhomol mol mai nia khovela oil mun pui energy thar chuak tam arab ramte tuna hian Iran beina wangin an tal boya an gas and oil an energy mun man be na hi khovel mi puin darikin gan lo tuar ngal tral zel mai ania crude oil man po tuna hian za chuang a kai chhole ta der mai Iran an tal boi ve deuh an mang ang deuh ta ni hian langa Iran chuanin a thenom ram Turkey Egypt Pakistan puina adil taruai mai hemi chungchang hi hantar lang masaila country tong khan Israel khan Irana South Burst gas field lian tham tak mai nan bayatin Asaluyeh a energy facility te natakin Israel khan an bei boka hei hi Iran tan chuna poitak zeta Iran chuan Gulf ram te US nena inzom energy site nei nia soite chu hemi chungchang malak na chang let turin angien ve mek Iran foreign minister chuan Turkey Egypt Pakistan a an tho pui te bia in regional cooperation nei adu thu asoya mel malam hian energy infrastructure an beile ni chuan nazoka malak dun dan tura inremna siampui turin Iran hian adu ni in langa an state media te chuanin march ni som pakwani min khan hemi chungchang hian tar langani South Pars gas field le Asaluyeh a energy facility te chu nimin khan beyan nia Iran chuan Gulf ram US nena inzom energy site laka be pui thlakna mangina chang leta Khovela LNG complex lian ber Qatar Ras Laffan Industrial City po Iran hian na takin an bei pha nge hani kha Iran state media te chuan ramdang thopui te an biak thu tar langin an foreign minister rakchi chuan hemi chungchang a hian in biak na kalpui ti so in US le zaoni sarkar ina Iran infrastructure an bei zel awang hian buaina atipunga helairam biala hian mei atial so kani ti chu athule hla ania helairam bial muanna ti chetu le borok ti punlun tu mai ani ti na basrak chi chuan soi Iran sipai te unified command thupuang tu chuan tun hnaya anram energy infrastructure be ani wangin Iran chuan helai bial US le American investor te na inzom energy facility te ana thayang berina beizel don te soya hei hian in dona kalphung thar wave thar thalozok borok thalozok a thlen theini ati Iran shwaitu Ibrahim Zulfagari chuan hetiang be na hi Iran a thleng le ani chuan energy infrastructure le hun mate minun be sak le ni chuan kan tran rol pui ram tenen chutianga chang le turin kanin thurwal don ani tin Iran chuan thu chuan siamani Turkey Egypt Pakistan hian angtin ngan chan let lam hi media te hian an tar lang lawa Iran hian tho puyan som ni om takania ama ero chuan ron chegam kherin arinom bik lo ani chuti lai chuan China Russia North Korea te Iran tho pui turanga ngayan nia athupung chuanin Iran an tran zia te Israel US ina be puyan thak na a energy facility be andem zia te Russia phei chuan na takin an ron puang ani kha ama ero chu sipai lama tran puina ero lian tham takan an kal puirin nom bik lova maro chu tlang thang lawang zongin intelligence information ero Russia hian Iran hena apenge ni in media tam takte chuan an tar langa khang ani wang khan Iran hian US radar mun te po an ka chiat ve thei pha ania soyani bokani kha Iran lam news han ngai thlak chun zomila indona hian an thu puan te hi ai nang lo thei khop maya an lampol media te puan le lampol media te puan he nang lo thin viau mai chuwangin US Israel chet nangor hi puan kan tum lova Iran media te puan te po kan ngai thazel tura ngaila tiang khan ngai thatu ten ngai dan kan lo siam to mai don ya Israel an ni awanga tan burkha kan tilem lo
Iran an nia wanga tran lo buremo tran buremo khatiang hoi zong khan kan puang don lova side ele bi kan han puang do mol nga ngai thatu ten ngai dan kan siam mai tura nga yang o Iran first news in tarlan danin US le helai Asia khotlang lama an tho pui te radar side te voisom borvel zet Iran chuan hlotling takin be puan thlak don in an tar lang ve boka kar ni chuang kalta tang khan Iran ne na indona kalpui ni tana tang khan United States le atran rol pui ram ten early warning system an man thinte missile defense infrastructure atana pui mo tak mai radar munte Iran lam hian an be phone in an intar langa ABC News in satellite imagery le verified video an zirchi na chuan indotran tira tang khan radar site som borvel Iran drone mo missile mo manga be ani to thu an tar lang ve bokani chungsinga chon radar system an ti chiat thren khatan pholang boka component ingamazat US le helai biala US tho pui radar mun ti chiatani thu hi tarlana nia chu dollar makta duai zatel te meu mai chung an ti chiat te chu dollar makta duai zatel te meu man ani thu soyani bokani until ti chiat na sat dan fin fi thei ani lo lain thalak ero tarlana ni thu puana nia Iran drone le missile te hian US le atho pui Gulf ram thren khat an air defense ina an man radar sensitive tak te dana mun te hi engtin nge hlotling ta kan be thei ti chu zona ania chutianga chon Russia ron langhala intelligence information rin tlak tak Iran hi Russia hen an rol ro kan yang ti chu rin dan lian ber ani me kani heng radar site an be te hi amana to tak zeta khovela po thaber ber nia soi ani kha thetina amman air defense tele patriotina amman radar thren khat te po Iran be na hian atuam nia soi ani bokani thalak thren khat Iran le atho puitena an be West Asia rampasaria radar system targetani thu tar langin chungsinga chuan ANTPY2 radar system advanced tak te hi the tan ti terminal high altitude air defense US na air defense an thathat ber zinga mi chumi na man radar system chu Iran hian hlotling takin an be nia tarlan ania tin Qatar FPF 132 face array radar po ti chiat zinga hian atel nia soi ani Center for Strategic and International Studies a Missile Defense Project Director Tom Karako chuanin Iran lam hian drone mangin hetiangang indona bungrokpoi mo tak hi an target ni in a soya radar in kap chiani chuan an mitadel don ti na niang ati radar a chiani chuan thet battery pumpui chu man tlak ani don lovani ati khuyange ka tur ral thuam ron lute hriat theina engkim mai chu radar manga tanga lo hriata na tho ani wang hian mel malam tan chon du tu sama be thei na hnuaya chung mun te chu om don ti na ani indo chuatran tira tang khan Iran ani emo US ani emo Israel ani emo an lampol te radar system le air defense mun ma ti chiat sak chu an na sa ania Israel po hian Iran air defense system te chu an ron target ma sa chat renga ni kha nikum zun thla ani som pani chung Israel Iran in daulai po khan Israeli fighter jet te khan Iran air defense mun te khan be ma sak berani chu an mel ma te mit tuam sakna le mit ti delna pakhatania omje bera chuan air defense le radar te an kap chiani chuan duang tokin Israeli aerial weapon te Iran laka hian an che thei don ti na ni chutiang che su Iran ngai dana ni boka lelampol radar system telen air defense mun an ti chiat na sat chuanin Iran chuanin be pui thlang na hlotling takan nei thei pha don ti na ania chungani wang chuan radar system te chu le an air defense mun te chu an be pui thlang na hian an target masale an ngai poimo ber zinga mi ani mek bok March ni khata Saudi Arabia Prince Sultan Air Base sa satellite image sa chuan January thla a thalak nen khan khai khin ania TPY2 radar system dana building atangin mai khuwa chuak thi satellite thala ka tang chuan langa satellite thala ka tangin be pui thla ka ni lai hian target building a hian radar system a omem ero hriat ani lo thung United Arab Emirates sa Abu Dhabi le Al Sadar bula mun pahnia satellite thala ka chuanin Mars ni khata thala ka tanga landan chuan chuta po chon radar site te chu ka ani thu soyania satellite thalak han thirle ta han zirchiana chuan umsang ni som parukla sani le som pare ta tang khan heng huna te hian radar system om nge ni in soyani a lir thei set pona imagery a chuanin man ruwa kang te po satellite thalaka chuan mu ani March ni atanga Jordana Muwafaq al-Salti base atanga quality hniamjok thalaka chuan ANTPY2 radar man ruwa dana building thren khat chu a chhiati mu ani
Jordan media tren khat chuan ABC News nena radar system hi achiat thu an soi ani Kuwaita kem Arif Jana satellite thalak ve thunga March nili a alandanin radar dom tam tak achiani na langa hi Kuwait chuan nem nget bokani kha chutiang bokin March ni kwa satellite thalaka chuan Qatara Al-Udeid Air Base satellite dish chia chu satellite thalaka chuan lang boka chuti lai chuan Iranin beipui thlakna hian Qatara Dahal a FPF 132 face array radar thren khat achiani nan soi boka March ni thoma satellite thalaka alandanin hi ariat theinin an soi bok Center for Non-Proliferation Study a open source intelligence team a researcher Sam Layar chuan hemi chungchang hi an zir chian thu soin Layar hian a zir chian na chu ABC News nena soi boka radar system te hian na an tho theinan radio wave an thon chuaka chumi chuan lo dong thei boka radiation a chua chu missile chi rang tan chuan bi ko nangin an thok theya air defense nature rang bokin cat and mouse ge mang dewani tin kakaro chuan a soi radar system hi asiam chuanan hun rei takanga ya rare earth mineral te chutiang chuanin du khop phi omlo fo mai bokani ABC News in video le satellite thalakan en fiana chuan US Navy 5th Fleet Headquarters Manama Bahrain radar manrua chia omni nan soi boka social media video tarlandana chuan February ni somni pareta drone ni alang pakhatin radom aka apply alanga hi buena achuani masaber khani Missile Defense Agency chin chedanin US Army hian tuna hian thet battery pariadan naya panni chu Guam le South Korea hunrei tak chunga tan an lo deploy to a ANTPY2 radar pakhat thet battery atana sensor lian ber hi dollar lu le ding on chan vevel ani Qatar chiat na thleng thei FPF 132 hi hebialo chun ni in soyania umsani som pathuma di la lei hania aman hi dollar lu le ding on khat point pakhat nia soi hani Gulf Rama radar te Iranin an target hian Iran tan chon omzo thui taka nei dona chutianga anti thayani chuan US le helai Persian Gulf a US tanrol puiram te tan chuan missile beina dawhriat chua zung konga khan an tuan fum viau don ti na ni inven a har sa viau don boka tuna Iran lam news puan hi taktakani keni chuan kan hrelova amairo chu thil thleng thei ani reng mai Iran atanga beina Gulf Rama chiatna thleng le mai thin te po hi US radar call chiatina arin chuani te pon midam tak chuan an soi nge ani IRGC chuan Israel marlama le Central Israel lama beipui thlakna wave somruk palina Operation True Promise 4 an kalpui Islamic Revolution Guard Corps chuanin Operation True Promise 4 wave somruk palina atan Israel marlam le Central Area target engemaza tan kap nin anin soya heta hian sipai mun logistical hapui mo tak te anbe ni in IRGC thuchua chuan atarlang IRGC thuchua tarlan danin beipui thlakna hian Ben Gurion Airport mun rang baka military assembly support center te fuel infrastructure baka haifa le Rizon Legion a mun rang refinery le sipai omna munte anbe ni nanin soya hebe puithlana hian missile system changkang tak Gadar missile emat missile Khaibar Sekan missile tele Karam Sahar 4 missile unit engemazatan manga multi warhead payload manga thuaman ni ti in thuchua chuan atarlang thuchua chuan United States 5th Fleet element rang tepo medium range liquid le solid fuel missile system mangin lotling takin an be ni IRGC chuan an puang ani Iran lam news an gai thlak chun zom zelila IRGC chuan Tehran Karas chunga orbiter Heron drone an be ni in an soi Islamic Revolution chuanin Iran khopui Tehran le Karas airspace orbiter le Heron drone ralthuam keng chu ralthuam pai chuan kap thlati soin Khasvina cruise missile po an lo dang ni an soi bokani dimin lama Israel be pui thlakna IRGC chuan nizan dar som pakhatemini somnga vel khan Tehran airspace lut orbiter UAV an ka thlak thuan puanga Heron drone changkang takpo an lo dang ni in soya Karas muna Nazarabad chunga van boroka an ka phlati an soi ani IRGC chuan Israel drone panni te hiral thuam pai ral thuam keng an ni thu soin Iran laka be pui thlakna tana an ron man turani thu Iran chuan an soi ani IRGC chuan advanced modern air defense system mangin Kasvin province Kuhina cruise missile lo thlok po an lo ka phlati an soi bokani
heti lai US Defense Secretary Pete Hegseth chuan Iran chuan strike package lian ber an ma chhon don ni na soi Gulf War kalmeka America duangin he indona he top dona Iran duangin a top don lowani ati Washington chuan mission chu zo felatum tlatani tin US Defense Secretary chuan a soya Defense Secretary chuan tun thlengin US sipaite chuan Iran rama target sangsari chuangan beito tin a soya Jimin lampo khan strike package lian ber an mu tur thu US Defense Secretary chuan a soi kan malak theina hi apung zela Iran atlan hiam zel thungani tin US Defense Secretary chuan soin Iran Air Defense System te kan kap che zelani hati bok Defense Secretary chuan Qatar Island Iran sipai chakna chu atlan hiam viau ni na soya heti lai US Defense Secretary chuan he in dona US sipai thi te anramaron phur thlen zana hun anlan tira President Donald Trump nen an tel ti asoi bok chuan he in dona hi rei tak ani thei thu asoya media then khat chuan thilom zian zota US Defense Secretary chuan in indoni khatna tangkhan voin thlengin Irana US thil tum chu ala danglam lo ni na soya kan target le kan plan engkim ala danglam lo ni ate kan ti chiat missile launcher te Iran Defense Industrial Base te Navy neutralize kan tum te nuclear al thuam Iran hian nei ngai lawang chu kan thil tum ani atuna hian kan thil tum ti hloting turin kongjat ve ai tam kan zo to ni ate Defense Secretary chuan indona achu atira tanga voin na chuanin Iran ballistic missile beinate an one way drone manga US pai hun beinate za asom ko zetin atla niam to ni na soiboka Iran in ballistic missile thar asiam chu theina chu anasa in an turna sa to ni ate tuna hian US Defense Secretary chuan Iran hian naval warship indolong za som ni vel an chan to US chuna ka pil sak to ni tina soi surface fleet chu US tana hlo tham Iran hian nei to lo ni na soya Iran Tuihnuai Lawng som pakhat an bo to bokani tin Defense Secretary chuna soi bok Iran sipai chunga an ruai tulok te din mun ader thong zol so to ni Iran sarkar chu Gaza Hamas tenen US Defense Secretary chuna te khina Defense Secretary chuan Tehran chu tunnel rocket missile le drone sum tam tak Iran sarkar chu tunnel rocket missile le drone a sum tam tak senga pu bok US sipai te chuan heng an thil nei te hi khovel sipai dangin an ti theilo tuna hian US sipai te chuan loading takin an tim me kani an tunnel an rocket an missile an drone te chutiang chuanin Iran hian a chan chho mol ani ate Defense Secretary chuan US ina athil tumte Iran abe na athil tumte a hlotlin ma chuan na a tho chhun zom zel tur thu asoya hi kan zo don ani kanin pek na hi takin kan chhun zom zel don ani ti in asoi Defense Secretary chuan Pentagon chuan Iran in dona thlopna tan White House atangin sumadil belti asoya dollar tlukla ding on zanni chu atar lang bokani US Iran rama President Donald Trump athil tumti hlotin na konga engtiang che in nge thlennan chumi chungchanga chuan hun bituk siam thei ani lova soi ka du lo ni ate operation chu ruam man nangin lakal zel tina soi thung international cooperation chungchanga athian ram te puina chungchanga Defense Secretary chu thuzo fi ania Defense Secretary chu media ten thuan zot boka Gulf ram te chuan chumi chu tuna chuan an ril ruan thlak mek ani Iran dawlet tur hian defensive ringot ni lovin offensive pon chu akong a hnai to ni in Defense Secretary chuan a soibo a soyam zia chu Iran lam hian takin an bei chho zel ani Gulf ram ten oil munte an gas mun ma te le an facility poimo te Iran lam hian takin an bei chho zel awang hian Gulf ram tang rol te po hian Iran laka bei pui thlak roina mo chutiang chu an ril ro to thu Defense Secretary chuan a soi ni in media then katen an tar lang nge Iran hian nuclear nei atum aban san du lova Iran laka an rin na chu an hlo vek to ni Iran laka an rin na chu a chheviao to ani ti in asoya Iran hian Qatar khovela liquefied natural gas complex lian bera be ni kha United Arab Emirates gas field facility lian tak mai chu baya hi khovela gas field lian beranga soyani kha Saudi Arabia oil refinery le Kuwait gas unit panni chu tunkar ningani khan abe boka missile mangina ka boka drone in ka boka ni Israelina South Pars gas field bom nuwa he thil hi Iran in akal puyani boka khovela gas facility lian then khat Iran hian he in dona hian a bei tanual mai bok tunin dona a thil thalo tak mai chu gas oil mun ma anin bom chiat sak ton hi nia hei hi khovel mi puiten
direct in kan lo tur ngal ati thayo me hey India ram nge ya po ke ni Mizoram ate po gas har sat na kan tok me kan ya hei hi Iran lam buena kai hnoi ni te ponan langa buena hi khovel buena chu atling chho mek chu ni hi Gulf from a chiat na sang abekin oil gas mun ma beijung chang hian clear ho thok thokela Gulf from a chuan UAE hi atur na sa bertu ni te pona langa UAE hianin Fujairah Oil Industry Zone Emirati marlam oman tuipui kambulo helai Fujairah Oil Industry Zone hi Iran hian be saka hi voi thum lai mai be atok to nge ani UAE a hianin sha gas field an ti chu Iran drone te hian an target boka tun thotan nikal ta mai khan ani nge a production hi chol ani pha hial nge ni march thlatran tir khan Musaffa fuel terminal Abu Dhabi chimthlang lama mi chu Iran drone ten an be bokani Saudi Arabia po hian an tuar ta ovio mai march ni khan Iran drone ten Saudi Aramco hota Ras Tanura Oil Refinery an beya hei hi Saudi Arabia a oil mun pui lian ber oil song bolna lian ber nia soi ani drone chu hlotling takin an lo ka phlati soi na maro chu ake them leilama tla hianin oil plana infrastructure thren khata deng chia a kang mei a chuak nia soi ani tin Saudi Arabia hianin Sheba oil field chu Iran drone ten an target boka Mars ni kwale ni som pani khan be alo tok ve to bokani Iraq po hi Iran be na tur tu anni Masnun oil field anti Iraq ami chu Iran hian an beya hei hi Basra khopui chimlama omania khovela oil field yan berjing ami ani nge tin tunkar thotan ni khan Iran drone te chuanin communication tower oil field pakhata communication tower an be boka tin avoi ni na tan US corporation KBR anti chu Iraq ami hi Iran hian an be tel bok March ni khan liquid natural gas LNG siam chuana Ras Laffan Industrial City Iran khan an lo be to boka heta hian chiat na athleng nual ani chumi hnuwa chuanin Europa gas man kha za somnga jetina pung chho ti ania Asian price a phei chuanin 39% in apung chho nge ani Qatar bi ka hianin Iran hian water desalination plant te an beya hei hi Qatar tan chona poi tak zetani Oman po hi Iran be na tuar tu zinga mi an nia maro chu Iran be na atuar na sa lo pol ani thung nia soi ani Oman a hianin an khopui Sohara te Muscat ate Duma te Salala ate Iran drone lut nia soi ni boka tin oil tanker Muscat ale Kasapa oil tanker chu Iranin an be boka heta hian mi pakhata thi Gulf Roma hian Iran atanga projectile kalu hi sangthum achuang to nia soi ani tiang khop chuan be na hi alakal chhozela nia Gulf state ranga thija thi sompanga han kai chho to bok Indoni somni na a voin thlenga Gulf Indona thi le hliam zatte hanen le thokela Lebanon a hian zakwa som pahni an thi towa sangni jani somni pakhat hliam anom to bok kanhria tekin Lebanon Hezbollah le Israel in beina lian tekena kalme kani kha Iraq a hian mi somnga pariat an thi towa liam thanem takanom boka Iran a hian sangkhat jali somni palian thi towa sa singkhat sangriat zanga somnga pakhat hliam anom to Israel a mi som pasarian thi towa sangthum jasari somni pasari an hliam boka Jordan a mi somni pariat an hliam towa Kuwait a mi parukan thi towa hliam anom nual boka Bahrain a hian mi pahni an thi towa hliam anom nual bok Qatar a mi som parukan hliam thi an lom lova Saudi Arabia mi pahni an thi a mi som pahni an hliam to boka UAE a hian pariat tan thi towa zasomnga pariat hliam anom to boka Oman a hian mi pathum an thi towa hliam hi som panga anom boka US military helai rambiala US sipaite Chetlamek Iran beya ommek te mi som pathum US sipai som pathum an thi towa zani vel an hliam to nia soi ani bokani ole Indona halakal zela ingtika nge top don thriat ani lovani US Defense Secretary chuanin Iran kan thil tum hi Indoni khatna kan thil tum le voina kan thil tum ala danglam lawa ala pa ngai renga kan be pui thlakna a kan thil tum le kan malak te engkim ala kal tuang zel kan tum kan la thlak lovani ati Iran kan thil tum kan ti hlotlin ma chuan Indawala kal zel don ti in Defense Secretary chuan a soi Iran chuan na takin a changlet vezel boka heti lai hianin Iran chuanin Egypt te Turkey te Pakistan te
thopuya asoma helai rambele Iran US Israel na Iran hunma energy hunma an be chhozel chu tangruala malatlanga dawlet turin Iran chon Pakistan Egypt le Turkey te angen ve mek bokani ole khati china khan kan handu tok le photanga pon kim tak tak hlei thein lo thil thleng thar om zel boka chuwangin thil thleng thar ber hra turin